And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. May God bless you. Amen. Tin ani chuan hena kafanu irin na hi idam pui ani tlamuang takin kalla inat na ata chu lo dam len to ang che ati kan rin na kan dam pui thei lalpan malsawm che rawh se. Amen.